cái hi asam dum niam zo hi ka ni a chuan ka thian no hi asam buanga ke ana sang zo ka ni voina kan pan hi kan thil ton hi kom khat kal ta thleng kha ni kalem chan zer tur wagin Canada ka in sona ta chuan Christina hi ka to ani ani chu ka roommate ani a kan bula chuan zirlai dang ta po an ve nak nak thawa Christina chu in a tom reng ngom ti lo chi hi ni a chuawa nom te chi ni kan hun tam bera chuan zan cho hi nom kan ti zoka kan chok na sabok rega zan khachu jing dar thum hnulama hian chu hi kan rota baruk film tong turin veng hnuilama chuk kan rota ni kan zukhlen khla chu khopui chu lo re thop to maya dorshin khata na thok ta po an na tho hun chunga zo to wang chuan alawin khar to hloma baruk chu re hle nangin anuam kan ti dei zo ka ni chuti kan kalpa chuan ka thenu nen chuan kan acting class te kan soya anuam kan ti khop mai chuti kan kal lai rang chuan kan hmalo ka chu mi pakhat mak sak to mai hi lo dinga kan ding do ta chot maya kan hmanama chuan mi ran pan phaya mak kan ti khop mai kan bula ran thlen chuan ka beka cigarette om chu kar hre chuaka azuk du takin ti in kan pe thlarengota ma se amelom dan chu angai na tom lo khop mai minu se chung chuan in lom thumin sila chuan a thlanglam chuan kan kal thlak san ta dei ni ma se kai chuan num lo ti ru na re hi kan ei tlat maya kan va hoile chuan a lo la ding renga ni nakin dewa chuan Christina chuan ka dara ran khoin ti hian min ril ruwa kan hnunglam chu en zau zau tur chuan min ril ani te kan le hoile chuan mi mak sak deuh pa kha ke ba ni tanga fit som ni vel la hin lo ding le rek maya Christina chuan kan kiang loka chuan bubble tea store hi ti ria amun kan vatlen chuan bubble tea store chu lo le in hong hla umaya chu dor chu dar thlang ve kan i wang chuan polam tang po chuan a chuang ho vek the ni kan lu tanga thil te kan ena he mak sak hi chu min kalsan mai kan renga ni achung kan lo chuan chupa chu min la zui renga ma se ran lut ve lem lawa polama chuan lo oma nei min som nu chuan tukver lam chu ka va ena dar thlang chuan a khoda ran da amit mulian tak chu min en renga lom tak zeta ni chuan ran lut ve a pucha dong tu bula chuan a vakala chuan nu na chuan he thili nge tian zo chuan chunu chuan bubble tea store nei hi ti chuan a changa anin khar trep to thu ta chu hril ani chumina chuning ma soi to lawin chunu chu en tangot ngot maya chunu chuan atlai to order po kan la to lawa ti chuan a hril le a ele khe shir le Christina ka thenu chuan chupa kho chaji chu mak kan ti hle ni a chuwa pa chuan kan lamaran hoya mel rap om se ta miran nui phei chu rap om tak se ta ni kan hlo em wang chuanin chet nge na po kan hrilawa soi tur po kan hrilo hel zo ka ni mirit nga lemang tia chuanin a chuak ta a tukver tang chuan kan lo en renga ni ma se kal dei ta chuang lo chuanin bangsira chuan la biru hra mani ke sian hne na chuan kongko pui tanga chuak lawa exit door dang om ti chuan kan han zo ta building hnunglama chuan om ti chuan min hrila dor kota mi sol pa om kha kan helanga a hnunglam tang chuan kan lam kan pan dor ani pa om na kan hel chhuwa ma chu film khur tak chuan kan kala min ran mulo ram kan bai se ni an hel ta mo tia chuan chak theng ber chuan kan han tlan ngala ma se kha bang kan thom lo hri niang hnunglama chuan chak tok chu mi ran vele ngala van etla takin kan ma chuan karaoke bar lo in honga ta chuan kan tlan lu ta ni anei tu pa bula chuan thil hlen dan chu kan hrila ami sol pa om chunga chu om ve ri kan dil ta ni kai to mai me kan chu huna kong ka mala malom ta se thil nge thlengang